ram huai tharau sual tir kau te hi he kan chen na khowela hian an cheng ve nge ya nei ti rin hlal rual loin bible a zia kania mizo te zinga po ram huai mu le athom hria tam takanom to ani chung zinga then khatin an ton dan an soi khon khom te kan ngai thale don ani vaphai ram huai mu thu report tu pulian shima vaphai pusatin kapan vaphai khomong tu mala nei ngai lo lawata na wata ta chuan vai hlo la le thil dang an chinga ni khat thla ni sang khat zakwa somriat pahni atang khan an thlama chofun la tu hriat lawina bo thina an han zon chuan thing koronga te an mu thina an bong nu te ken te thlam chunga te lo om thin chutiang an ni thum lai om nu chuan ram huai ani an ringa ram huai chuan bible a hlau an tia wangin nili thani sang khat zakwa somriat pathum chuan an chofun chu bible chuan an dela chumini chuan bible a del chu a khoilawa atu ka chuan bible pathum an kenga chofun pathum chu an del le a ma se vai chuan a lo la a an vau thing koronga a lo da veka an pot chuak thei rama hemi thu hi mitam takin an ring hlela ti chuan sunday a salvation army captain hovin nula le tlangwalin an zuk fia ama sa a slipper bo an hmulo chu an zuk zonga an hmu chuang lawa an officer chuan hlai sang u atia lan sata a chutia hlan saklai chuan an slipper zan chu banga aron in thiat tamai ani ni danga chuan anei tu te chu an fe le a an nula zathang pui tui thol tui phur chu thlama chuan an han la chuak dona alo om ta hau lo maya an han zon chuan lo lua an han muta dai mai ani ni sari thani sang kha zakwa somriat pathum chuan an fe le a an lom tenen lo monga an vai hlo chu an lova an dorona akha nu chuan an nula zathang pui kumsong palimi chuan doron chuan thlam thlanga a han bun loka a vai hlo abun don tak chuan ram huai panga in an choi thak saka a vai hlo te chu an pho sak diama ama chu an zon ta a vau kham pu an hruai ta ani a tho pui rin thangi te chuan a lo chukhar to e mai ti in an han ngai vena mu tu reng reng a lo om ta si lo an manga angta a khuwa mi pui te an han puna khuwa mi te chu no pang nen a khono tin an thok chuak ta a chu chhundar song pahnih chia velani mi pui tam berin kot chu an thlen chuan an hmu thu an ron soya kalangai talem lova a hmu dan chu hetiang ani an fe pui rin thangi thin rim chuan ram huai chu hawin a vo ta chiam maya van lama tangin aron chang ta a heta ka ome aron ti ta ani rin thangi chuan detail ni ala a zathang pui la tu te omna khobel tak chu a hal ta vut mai ani zathang pui chu ina hruai hongin mi pui chuan an koma thu te an zota ram huai chu engzat nge an ni an ti a ani chuan min zon tu chu panga an ni a dula mel thatak tak pahnih le tlangwal mel thatak tak pahnih an tel atia a soi zel danin puka an hruai luta thingpui an intira an thingpui chu a thlum hle a an no chu a thiang hlim mawi hle bawk an vawa tuai ha bet anei tira ha po a bet ve lo ani ome an chung kwa chuan putar po an nei ve ati ani zana chuan nula le tlangwalin an ria puya dombe angai reng maya ka thian ten min ngak ka kaldon ati reng maya then khatan tong traya pathian hming an lam chu angai thadu tlat lo mai ani zathang pui an lak chu lai chuan ram huai chu zong an changa ala chuak tu te point zong chu an hmu thil mak ve deuh mai chu zathang pui te la chu quintal li an lak point apar angin apar reng maya an mar cha chin po ara na sa em bokani tin zathang pui an lak khan na tho kor ha ania ram huai te chuan thlama athom na fai chu an walak saka an in thlak tir diam bokani west lungdar khokunga thil hmu le mak tak chu ziak tu benjamin mar hemi tong tu hi kapa thian pa nawania atak nge ya hmu le atonani nikum december thla ani takasheta mailawa
chu mini chuan khatla tangin west lungdar kholam pan tur chuan muang changin kain siama chutia kain siam zo nu chuan in atang chuan tlai lama man mo lo tak le phur vak lo zet hian ka chuak ta a ka bike te tinungin bike engine ti lumpa in cigarette te kan zuk khomon nu chuan kal tura kain pe nu chuan kain khal chuak ta a hemini hian khuwa vot deuh ti mai lo chu khuwa thiangin boruak po anuam hle a bike lama te har satna le boina em nei lovin tluang takin katlan ve zela khuwa te a that em awang chuan man mo lo tak hian katlana katlan muan deuh awang chuan zandar sombor vela khothlen hma a om tamzok chuan in hremai theia kong chhak lama om lungpuk deuh tantlang hian kong puya oma chumi katlan pel chi ti chuan putar pakhat samsei hneng hnuang ipte pui ak korpo halo kelongin akal boka puana veng bok karil ru te te chuan chu putar ramkal chu awa hot lai em ve katiril rumai maya abul ka thlen chuan tlan pel mai chu tha ka ti lo awangin atlai deuh to awang chuan bai ka chuang ve mai tur chuan ka soma min chang mi lawa min en bok hek lo mak ti tak chung chuan kan som non le rama ama ang bok chuan ning beng khon le lem hlei lawa chutia du lo tlat te chu ti in katlan san ta a minit nga vel katlan ta mo ti a chuan ka bike chu thil rit tak phur ang mai hian a ritin katlan chak tha thei tlat lo maya ka bike chian lo wang anga in ngai that lo na nei lem lo chuan bike atang chuan chukin mei te ka zu khomuang te te a reivak lo ka ding ta mo tia chuan ka bike chu nat taka nam ang mai hian atluta thuai mai le ka bike tung ding tura ka hoile che ti hian ka beka hian nat taka ben ang mai hian arita chor maya kongpuya chuan bek vochorin ka tuta thuai maya man mo dewin ka thawa ka bike po chu ka tung ding felta mo tia chuan ral khata tang hian motor light aron eng tawa wa maya chu vele kong thlanga hnim chu arita suau maya ti chuan motorin ka bularon thlen chuan thil om dan te ka hril hnu chuan min tlan masak tira motor chuan khothleng chuan min zui ve ta ani khuwa ka thlen chuan khomi te chuan thla suala om thu le midang pon an lo ton fo do thu min hril ta a patlinga pumpa ti lo chuan ka hlauril ru khop mai chu tatang chuan keima in ka zin le to ngai lo hrim ani MNF returnee puzo hmangaya thilton puzo hmangaya MNF returnee na athilton asoi ram huai hi an om nge ya thlasang ero hi chu an om le om lo ka chiang hau lo mithi tharau hi kan kianga local se keinin lo muila asang kan ti mai dona ma se asang chi mo ka ti mai thin tin mithi tharau hi he khovela hian an om ve nge yam ti po riat chian ani lova ram huai ero hi chu an om ngei ti ka chiang ani ti in MNF sipaya an ton laya an ram mut chan chin fiam thu nena a chaw pol chunga a soi nu in thu tak dawin a thu puya ron thlaka a thu ron soi chuan la singo a puthan puya chol man na ina ka thil ton khamin riat chhuat tir zok mai kan nu nena kanin nei hlim kan in dan tira ka thil ton mak ka ti em mai ka han hril te ang cheu chuti lai chuan he mi venga tho hian kan khosa to a ma se marveng chuan hnuaiami in lua kan khosak lai ania ani takha ka hrachiang to lova ma se ruang hialin a zui awangin a thla kha chu kala hrachiang khop mai pol ku thla chawhnulam khowo vin tuk lai ani kan nu in nau thathum mi a pai meka a hrisel lo em awangin in chung sekrek em chu ka khoi phal lo ma se ri choya chau tal zong ol katum ram thina chuti lai chuan tui har sat em awangin tui khur po akang hne thin hle a zan lai pel thleng tui kang hakin an thu thup thina nga chung a rei thin em awangin kei chuan jing dar thum vela mi mut re line ka choi mai thin tum khat chu dar thum vela bok tui choi turin ka chuaka chumi tum chuan engwang te kher nge mani tiau chu min leilunga bo chuaya khowata ti zual na sa si a ka khur maya tui khur ga thlan chuan tui ting sa alo om hau lo le nga la
vot ti takin tui chu ka thala ka ngak le thina ka nga chung chuan ka hoya thil dang lam engma ka hmulawa a re hian a re duk maya ran nung sam ri tak ngial pawh hriat tur a awm lo a chan pu tur awm ho si lovin ka awm a nuam lo riau maya tui khur la chu a hna chak lo na samai si ka hoi maya tui khur atanga in lo hnai ber chu pen som nga vel bor ani ka ringa chu in atang chuan tin in khak ri thawm a ron chuaka zan dang chu ni se ka hupur hle nge yang ma se chu mi tum chuan ka awm a nom lo em awangin tui chawi tur lo kal ve tur chu hupur na ka nei lo reilo te a hmeichhe naupang kawr fual sen ha bucket te sen chhip chuan hi chu in atang chuan a ron kawngkhaw bai chuak lo lowa an tunu ani ngei ka ringa tiau chhuma jin poi awangin a hmel erawh ka lo hmu chiang thei lo ka ril ru te in anu nen an nih lo poin a pi nen tuian ron chawi ve dawn ani nge yang ka lo ti a chu hmeichhe naupang chu muang changin a ron kawngkhaw bai phei a karin angin ron zui tu an awm mai hauh lova makti deuh taka ka lo thlir veng lai chuan chu hmeichhe naupang nena kan inkar chu pen som hnih lo liam ani tawh lowang ti chuan chawp leh chilin a bo ta hmeh maya kha ka thil mak ton voi khatna ani a khami tum ang renga ka hlohna sat le ka hmul thi adin na sat kha kala hrengai lo chu thil ka ton atanga rei lo te kar khat tha or aliamang ti chuan ka mak ti zual turin chu in atang chuan chu nu ruang chu a chuak zui le ta ngala hun rei tak chung ka thil ton chuan ka ril ru ati hriawm hle nge ani pani to hnu le tlai khaw hnuwa MNF sipai atang kha kania ram hnuaya ka tal chung kha midang te angin rei ve lem lo ma se thil mak tak ero ka tong hnem khop mai MNF sipaya ka tan don khan kan nuin arem ti lo na samaya ma se ka rel ruwa ram le hlam ta na ka mi pat pui te na an nu na an chan rui laya mi pa ve lem ma ni in lo ma lo tom sen reng bi kha ka in thiam thei lova kan upui fanal te chu ka pa hne na nu chi in ram le hlam tan ti in ka ramu ve ta roi mai ani kumchan ve lai sipaya chuan ka han tang ve a chuti chung chuan kan upui fanal te nen voi khat che kan in hmuwa chumi kan in hmu tum chuan kanu le pa te nen lam kanu pui fanal te nen chuan ka kal le an rem ti lovin min chel be an tum na samaya ma se min dang bet zo ta chuang lo in ka chua san le atanga thakhat hnu vel ani zan khat chu khuwa kan riaka chumi zan chuan kalunga leng em maya min thlahlel ngoi tu kanu pui fanal te chu kami thla an lang vonga an ma ni ngai tua rau chung chuan ka lo mu hela pen thawm hian min ti hara chuti hun chu zan lai vel ani ka han hoi chuaka indung zuya kor fual dum ha vei ton sek mai hi ka hmuta a ka han ngai tua thina ka ria na tu chung kwa chuan chuti ang mi an om lo ka hreder mai si lova alandana nula ani ka ring tharoka enga om lo awangin a hmel ero ka hmu thei der lova an chung zinga mi tu emo lo ni tak hlawin ti thua thawm ka chhuah duh lova cheson hlek lovin avei ton chen chu ka thlir ru renga ril ru ha na engemaw anei ani te ka ringa avei rei tak em awangin thawm chu ka chhuah lui ta a ka khu khara ka o at ka thiana chu vele avei lai chu ading chota kalam panin ron kala asam zong a hmai khua a thla vek awangin a hmel ka hmu thei hauh lo mihring ani rin na nei tawh lo mai la ka kiang hnai te ka thian pa mut ve awangin ka hlau em hran lo ka hmul thi ero ading ura chuatamu ka ni awangin ka veilam chia chuan a ron dinga muang changin ka hnai te a min hnung chon zong chuan a ron thuta a kan inkar hlat zong chu khap khat or chau ani nge yang chuta zet chuan ka hlau ve ta hle maya asam chu a sei hnuanga a in thuam na la chu adum vek hi ani le ngala a mi hring lo hle in ka hria ani chehlek lovin ka kianga chuan a thuta renga ka huai sen na le do theina in a tlin tangang lova ka kianga mu ka thian pa chu kai har tumin ka han in let thoka chuti rual chuan in nei tu pa zan zung tur
khuma tanga ron tum thlave chi a ka thian pa chu kai har du talovin ka han hoi let le a ka kianga thu chu hmu tur alo om ta reng reng lo ani an hnuwa ka chung te hne na ka sei tum chuan kan nu chuan ka thla ni kha ka ngai em che ka ron tlo che ani kha atia tun thleng hian a fiam thu nge thu tak ti kala hreta lo pathian a oma ramhuai te po an om nge ani ti ka thil ton te atang hian kei chuan ka hria a pathian a om nge ani ti le chople chilin min ran puya kan dun na min chan him sak to ani ti hi soinuam ka ti fo thin ani a in kianga po hian soi ka chak tlat mai ram hnuai kan om lai a thil thleng ani kan thian pa pakhat sap biak liana pathian om ring hau lo hi a oma sipai ne na kanin ka dona kan pu te an tong trai lai te hian ami ta thing ve du ngai hau lova kan tong trai a hmu te hian hmu thei lo te hi in bia in be maya keini hmu thei te ngei po min biak pe lo changa tam te lul nen ati fo thina ani ngai dana chuan mi hring te hi ramsa te ang boka tharau nei lo kan ni a thi na po ani tan chuan top len na ani thi na chu hlau hau lova sem huna tlak na tur ka nei ve lo ati mai thin chu tiang mi chu ni ma se ami hring mi hrin na ero mi thata ka nei ke ma kan om lai ani a zan khat chu zan lai ka hara ka zan zung tur ka tho chu ka dara hian thil rit tak kian min ron chuan thut maya ari ema wangin le anat ema wangin katlu le ngal nok maya ka thok that thei bok si lo wangin kamang ang hle a ka thian te hne na tran puina dil tur em pun o ka chuwa thei lo thi mai donin kain hria a kamang ang em maya kamang an vor to pa tong trai na chang ka hreta hlo maya lalpa min tran pui ro ti ba ka sei thei lo chu thu ka sei zo chi chu chiang em hian o ka hreta a I hnai beramu kha vapan la achunga idara chuang kha wathing thlaro ti chu ka thei top tak meu chu in ka wak pheya ka thlen phei chuan ka tha top chu in ka dara chuang chu pai thlak ngei tumin ka thing ta a hun engemoti chung ka tha top chu a ka bei chuan ka pai thla thei ta a atla tha chia chu char som ve ka dar ton a chuang ta se chu milak thlak ang huai chu ani ka ring katluk na hmuna chuan ka mu hle a reivak lo hnuwa ka mutna chuan ka in son pheita a ka chau em awangin ka lo mu hil thuaya ka tian te thom chuan min ti harta a ka thil mu chu mak ka ti kher mai ka pia mai mu sa biak lian chu an lo buai pui lai laya a thok that thei lo awangin a oma te an nama chu tiang reng chuan kan buai tlai war ta a atuk thuan ei main a chat thata ani zana ka thil ton chu ka thian te hne na chuan ka sei chuak du hau lova sa biak lian chu ka thang hiala ngai thei nia ka hriat wang ani keima po ka in thiam lo hleng heng he ka thil ton chuan ka ril ro khoi hle maya pathian a har thar na ka chan pha ta hial reng ani tun hnu hian ka ngai tu mai thina sa biak lian a kha ring tu ni ve sela chuan o khan achunga ka dara chuang kha pai thla tur min ti ka ring lawa tin achunga ka thin thlak kha biak lian a khan ka rin pathian ring ve in atran pui na dil ve ta sela keima ang thoin atran pui ka ring ve tlat ani pathian a har thar na ka chang ka ti to kha chu tak churam huai om zia min hril hretu ani le ta zela ma se tran pui tu pathian ka nei ti kain hriat chian awangin karam huai mu te chu hlo na ka nei to ngai lo ram hnuaya ka om laia thil thleng bok ania zan khat chu kamutui lai o hian minun ko hara kamhing ngein ani minun ko ka han tho chuak chu ka kianga hian patero te mit mupong zet nar tero te moi pan zet thi alo kala zo hmangai idu du min dil ro ka peang che atia nang hian mo pathian po in ilova ka du zong min pek tur pakhat ma inei lo ti in ka changa min kalsan turin ka tia ka kianga mu chuan eng thu ngei soya zan lai I wathin rim hmel ve aran tia chuti lai chuan karam huai mu chu ka mu phak lo thim china apil bo man chia ka thian pa hne na chuan eng thu ma ka sei du tari lawa atu ka sei chuak ta chawani
khami tumpok khan min tran pui turin pathiana omti lo thei ngil ta ila chuan kharam huai khan min hlau lovin khati mai awol sam kha chuan min kalsan main karing hau lawani rambuai ma sangkhat zakwa somruk paruk ma che kuma thil thleng makte rambuai ma kum sangkhat zakwa somruk panga kha kum danglam tak mai ania adanglam bik riauna pakhat chu meiche naupangin kut kha betuka muiti ri kan ching na samaya meiche naupang changlo nula te puin an chinga kha betuk tirlo chuan reian om theilo ani ber mai mi panau panglamin in dawleman ching na sathunga veng tina in fiam nan beran manga republic day ya kulikon venga mi panau pangte ar la mual mi puikal khom te en tura an han in dawlem phei chu an ti ang le lituka borsap tsg langai hial po an ti thalo ani ang naupang in dawlem khapna order asiam zui thangot mai ani heti lai hian Aizawl cinema hall Krishna Talkies To Hell and Back film audio Murphy channa chu a han chuak le ngala Mizoram hei chau hi cinema hall a ala om boka cricket aras thei thin hle achang tupa odi Murphy hi sa palian lo tak mizo tlangwal tiat vel omalang chau hi ania silai puak rang zak zia mel makul chunga a han zuang lut chevel chuan thalai te mit le rilru ala em maya ati angati ve an chak et maya patling point en kham ti an nei lo a hma point To Hell and Back film hi alo chang chuak to thina chuti te chiamin an uk sak lova kum sang kha zakwa somruk panga kuma alo chuak le zet chu na mai lo takani in daw na lama rilru kan lo pek na sa to dan tar lang tu ni na lang hemi kum hian fur khothian hun ni si in tlang tina rome zam phuile chuai mai thina then khat chuan ruwa sur tur emoti in an puan phawan seng chwal jing khop mai upa te chuan khotrap an lo ti thin ani ome hei baka hian jing khowar ma hian chim chak lam kol bulatangin simei khu dang lam lian mangkheng hi aron zam chuak kwal ri thina khowar thlengin a hmu theia a en turin zinga mi an tho sup thin hemi kuma thil mak danglam deuh mai thleng le chu south lim en khobula lungpui hmuna mihring ang tak puan var sina vak no hian hmu thina a hmuna kala an va fia chuan engma an hmungai lova ma seral khata tanga an han thlir non le chuan an hmutlat mai thin si ani an hmu thin na hmun hi mankum lok sang kha zakwa somkwa pani kuma kuari chim vak na lai hmun kha ani nge